voina chuan the Westward movie kan en chunzom lenga episode masa khan ba chia na taka in hliam to thu kan thlir ho towa South King chu adar thalanga chia ta wang chuan alungai hleya bailanga chuan tuin nge glass ka ti chia la khelo ani lungsipai te chu in ti thei taka ron ding chuakin atiani thule an thian hota na rinom zialan na ni thu sai bok pui thiam pon lungsipai te kher chu ani lo ring big lowa baje chu an hliam na toy ma wangin abulvel chu avai kwal mi bok pui thiam chuan peng da in lo chol to turina tia amale naute chuan an lo ti ve to tur thu soin baje chu chawta kina thu sui ngala pui thiam chuan hun hima vada son ta ni South King chu thin rim ema wangin in hliam awole I huwa chu an lo bi ruwa zewi chuan lungsipai chu lo veng ve bok South General chuan aeng magic tile ber nge man lenga khramai lowa a ho te pan hi la chuan engman ti thei to lo ani chuti lai chuan pui thiam chu abul loka lo om mana South King an rin ma chuan pui thiam chuan na takina hneka Dark Soul te chuan makan lo ti in an ho tu pa chak tak mi hring mai mai chu tianga khoi thei chu an oi thei lo ani South King chu har sa takina ron tho chuak leya kumtam takalo buai pui to a magic tile ho achia ta wang chuan a thin rim hleya ma se pui thiam chuan a ron hnek le ngal thung awan alo mu chuan South King chu chak lo ema wangin alo in rol buai ve po angai lo thu a ron soya ma se South King chu ala thilo ti khret chuan awa chu abiruk na ngaya alet le tani an ho tupa ber chu tia tluk ta ka chuan Dark Soul pa ni chuan tlan chet mai du thuan soya ma se voi le khata South King chu ron tho chuak le thuta tlan chet an tuma wang chuan a thin rim hle mong changa va pan hnain pakhat jok energy chu va hip saka anau te nge chu tia wang chuan midang chuan makan lo ti hle ni man singa chuan tlan chet alo tuma ma se ani po chu vamanin an pani energy chu a hip zo ta vekani South King chu chak pha hleya an bulvela por chak tak om chu pui thiam po chuan alo khre thei ani South King chu ahlimin chu tianga oman nom chu la khrengai lo ani khun kal to lo lang lein South King chu Dark Soul ta na tho ma nia vanram dan te chuan ning thei hleya adu du ti the du ani chu ti lai chuan Jade Lord Khan Dark Soul som turina va soma adu du ti thei to don ti khret chuan South King chuan hlim takina lo pom ta ni maktak main South King chuan a magic man ro khang chu ti chia chung thil chu amamo to lo thu soin alal thuam chu phela chaktakin ava pe phei zui ngal bok ujiga chuan an master chu ron pui veya South King chu thlok kangin apor chaktak chu mana tumani antan hne ngai na omlo awangin puithiam le naute chuan tlan chia South King beina wang chuan le chu vai vut khuina khat vek bok an lo bo vek to te khriat chuan South King chu thin rim hleya puithiam le naute chu an thei to pa chakin an lo tlan cheme ka ni ma se voi le khata South King chu an ma aron tum le thuta tuma chu an tlan chulo tur thuaron se ni mà sẽ bị lẽ tụm lại chuan
au khre than deuh hi khele thuta anung lama hoi chuan u konga khalo om rang towa puithiam le thren ten an lo mu chuan makan tin u konga ni tian la khelo ani tunge somon ki dimon son yang tin an in zota puithiam po chuan uluk takalo enin athil khuma mu chuan u konga khum thin khan ni ti khia makati in u konga ni rin na nei dewani vanan in mu to wangin South King chu lo nuya u konga chuan anom na chu Shadow Heaven Palace ani to lo wangin chapolu tuklo turin alo khilani South King chuan a bei thuta mase u konga chu chet ran ema wangin a khoi fu mai thailo ani South King chu thin rimin a na sa ina bei leya mase u konga chuan hne deuh zokin leilama na takin a hlap tla the ani chumi hnu chuan in mel khre tir tumin midang ho chu vapana monki demon chakle thil ti thei tak chu alo le to thu avasoi ani atak sa thar chu a thrian te chu mu kwal vela a thu soi chuan a thrian te chu a thon hle rolin an lom hle bok ani puithiam chuan vapan hnain engtin nge khriat na hlo mi alowa a pian non le the zota u konga chuan in ti thei takin midang angani velo thu le a chak big wangani thu lo soi ani chuti lai chuan South King chu ron tho chuak le a u konga po chu lo in ring halin moral ko dam doi lak chu a thrian te chu pe ya ti chuan an ron dam thale thei don ani u konga chuan ava pe phei zui ngala anin beilai bailanga nalo mu chuan bailanga chu lo phur hleya a thrian te chu va bei puya so mani mase a thrian te ho chu lo thu ha damin thingpui ten lo ina bailanga chuan makati hle ni puithiam chuan ron soi fein u konga che to chuan midang chu an lo thu chol mai mai thin thu a soi ni ti chuan ba che chu an wangai vena puithiam chuan magal ko dam doi chu pe in ba che chu ron har dewa akuta chin chena chu a thrian te muin a an chedon chungchang chu soya mase soi zo ma chuan baji chu a soi thuta bailanga chu alo mangang hle baji a abiak thei tak lowa chuan bailanga le ziawi chuan chi ai hle a an master chu engemoti turin an nge nani puithiam chuan midang ho chu lo to son deuh tura khilin an be sei lo tak mai in puithiam chuan baji chu re kangin na takina beng zalzata midang chuan makan lo ti hle ni na taka ben le don lai chuan baji chu ron tal thuta puithiam chuan ani nom to thu soin thider to lo turin a khila a thider le chuan a an chia chu su sak lo tu thu khilani baji hlau thong chuan a master ke chu va vuanin pui kham turin a ngena chuti lai chuan u konga chu na takina ron thlok lopa bailanga chuan alo au zui ngal bok mase u konga chu ron tho chuak le vatin lo hlau thona ngai lo thua soya a phim khur tok lo wang mai mai ani thu soin anin beina chuan u konga chu a phur zuala anin sual le tranta ni South King chu sang taka thlok kangin amachik mangin u konga chu be zota u konga chu thoi deuh bok u konga chuan han beilet veleya South King chuan na taka tlo thein atiang chuan leilama hol tla zui bok mase South King chuan atiang chu lo chel ding le thein u konga po chuan makati hleya
Dark Soul power này bela vang chuan alo chak to hle ni ma se ukong chu ron ding chuak le fata in be turin in pe le ngal bok ukong an helo dewan khria ta wangin bajia le ujingan an vasom veya sauking ina mu chuan lo nui satin in malbe a hlau to wa ngai ani a magic chem chu la chuak le in a move sakber pol mana tuma a beina chuan at ema wangin lei chuang hor dot theya ukong ale thian te chu lo omson man ma se a force chuan a paile lop thawani South King chuan a chem lian tak mang chuan a be chun som zela uchinga chu vut lian taka lo in siam vele in a chem chu lo dang bok ma se South King power chu a chak ema wangin uchinga chu sa dar ta vekani bajen a mu chuan a ron be phei vele ya ma se osam takin a lo sa thlok theani ukong an South King power chem chak zia mu chuan ama taka ngunam control tu chu han be tuma ma se chu tianga ol samani lo South King chu na lo sat let ve zela leilama na takina sat la le ta ni South General chu na final attack mangin ukong ale thian te chu thalo lo tum ta ma se tha ma che chuan vurzum takhian a ron chuntlang thuta midang ho nan lo mu chuan makan ti hle South King po chuan makati hle a han hoi phei chuan dragon putar ancient dragon anti bok kha muang chang na ron kala Heavenly King tam tak a hriat to thin thu soin tuna Heavenly King te chu engting taka chak nge an ni hriat a du thua soya dragon putar ala thi lo chu awo chu chuan makati hle a putar chuan an ni pon thi lo chuan aniang dragon chak chu a thi lo tur thua soya ni South King in ancient dragon alo mu chuan alom zoka chutiang ang tumpui tur tha chu Davis peta amu alo ring lo ani avur chu ti chia in a be zui ngala mase dragon putar chuan ol sam takin alo dang thei ani South King chu lo phur zualin a move chakber pol mang chuan a be chun zom zota lei chu vai vutin a khu ngal vek bok mase maktak main dragon putar chu din ngai na lo la ding ranga liam engma lo nei lo ani pathian te chuan a be se an phak lo ema wangin alungoi lo thua ron soya chu chuan South King chu ti thin rim zualin apowa gala khoma ava be phei ngal bok dragon putar po chuan avur power chu lo mang veya South King chu olsam takin vur chunga tan tir theani apoar chu chak ema wangin midang chuan hmupon lo mu tha thei lowa chuting anga dragon chak chu ukong apo chuan ala khrengai lo ani dragon putar chu South King chunga chuan rondingin episode 23 chu top ta ni